Darkar som pahnia machunga Middle East borua kinlum le dan hi amakang rengkhop mai Iranin US sipaite omna abeita hanti deuh hloi turani phota chumi hnu reivak lowa inkahhai puang ta e hanti tur aom le boka rearial manlo Iranin inkahhai thutlungan bo chia e natakin kan chang le tang ti pain Israel chuan indo thlona te atir ngal zat boka chuta inkahhai puang tu Trumpa thinrim Israel amin a indo thlona te a hnu kir le tibor velte nia thil thlen dan rang rang hi asakal zongin soidon taila chumi ma chuan Security camera Mizoram atlomber ni turin kan vuasak theita e office hall biak in veng chung door in khoikhwa apo kan vuasak theita veke camera an man tlang lon ber 2.4 megapixel hang levin ke ni chuan 5.0 megapixel kan hmang don aman ato pha chuang lo afia chakhopang camera cho po ni levin chong po shat ngal vek a sound on vek bok zana light off vek pon ama light a ngal awangin mel hai theilo chuneng ang mai nen thei vek ram shang shang foreign pai khodang le veng tanga lo zinin lo leng dai po ni law yom na chang khan phone mangin until ti engkim an chong song song nen asia the vek bok I en man lo ni pon ha dam takin I man hun huna phone a khat I en le thei vek dor ani khongai min lo dor ve sham don ya I en chir lo viawang a fit thiam te po in dai lo na wangin an mamo pe zele 8014616558 WhatsApp le call mangin biak thei reng kan ni e nizan tila nimin lamani tozo kang chu Iran chuan US a in rol na achang le ta Qatara US sipayom na avabeya rampani te in kar boruak hi aso sang ngal hluai don angai na om achan chu a hmain US hi aloin vaupung na saveya Iran hian min chang le tani chuan ayana zokin kan chele ang tiin an president le vice president tenan soya mase chu tiang lam hoi chuan ma an la le tami alova US chuan analo te e maya sangar se pot luk love kha min thung rulna ni chuan minon ril sa boxia kan pome rem thui soi tozo kang miang ati tadai social media kaltlangin US president Donald Trump chuan Iran hian kan sipaite omna lam hoi zongin missile ron thlo chuak ngeya van boruaka kan lo in vena te chuan atamzo ka kap thla a pakhachu kan sipaite omna a fu don lo chian awangin kapo kan kap thadu talo mai Iran hian minron beitur thu hi minril loka kan sipaite zuinga nunna chan le hliam turanom love atea Qatari ro chuan anram chung Iran in a bei hi adem thu soin UN in kai hroina hnuaya mani in veng him turin ma kan lave done antia Iran po hian US in a bei hnu khan mani in venatan man lak tur thu an puang ve boka Qatar an thinrim chola hian US president ro chuan min thung rulna hi analo boka kan buaina chu ti hian to pro se rampahni te hian inkahhai pome ti aron puang tadai mayane nizan kha Iran le Israel te indona chuan anat bertrum ani hialang ti turin rampahni te hi anin kap tona Iran khopui teran cheng te phei chuan hetiang reng a beina hi kan la tok ngai love antia Israel poin mi palin nunan chana mi somni pahni velin liaman tuar ninan soi ve boka inkahhai an puang toemo tilain anin kap chur mayane Trump hian inkahhai pomti hi anram sana a nizandar som pakhat vela khan soya tukin jingda ruk vela khan inkahhai hi maneni to tina soi chuak le boka darsari le minute som vela Israel chuan US rotna inkahhai pom thu puanga tuna chuan kan thil tumte kan hlen chuak to lom Iran nuclear al thuam buai puile a ballistic missile chair kan ramtana hlo om zual turte chu kan thian fai to antia chubaka Israel chuan Iran hruai tulok enge moza tada thra a Iran sarkar mun poimo te abitum boka teran khopuya ansipai mun ma te chu inkahhai puan ma thleng hian hlotling takin kan ti chia a an nuclear scientist enge mozat kan da thraboke Israel tana Irana lau om then fai konga hian US le a president Donald Trump nena lom thu kan soi tin an sarkar thu chua chuan atar langane Iran po hian Israel in minron bei chhun zom to don lowani chuan keni poin inkahhai kan pome antia
tun buaina in rol ram pathum te hi an lo mem vek Israel chuan an bei pui thlak Operation Rising Lion a hlo tlinga Iran nuclear buai puina an ti chia in an sipai chakna kan va hnuk niam viawa an mi poimo kan da thabok tinan soya lomin kutan beng ane US lama an President Donald Trump chuan inkahhai an puan thei awangin lomin kuta beng ve boka tun hnaya Trump hi remna siam tu tiin a invor la riawa Nobel Peace Prize ka dong lowang mase mipuin ka thil tian thria ati deuh thlapa Middle East buaina chingfel tuang dewa a in ngaya alom ve bokane Iran phei chu lom takan ne Israel le US te kan thung rul theya an chiat na kan thlen na sakhop mai kan sipai te hian kan ram veng him turin atop thlengin tranan tum zia tele an huaisen na ten lan tira kut thlon kan tur ngai lo ti kan tilange tin nenan chan thu an soi ve boka indona hian ram zong an lom theidon ani chuan tuna miang deuh hian indo zeu sela a thazok mai thei tina te poni ome inkahhai an puang to boka an boruak a dai zui mai don hi a ti thei ture ro chu anilem lo thung voin khan Israel lam chuan Iran hian an lam hoin missile an la ron chua nin an soya hei hi inkahhai thuthlung bo chirna dik tak ania chu wangin kan chang let don na takin kan chang le tang an khopui teran kan soi nging loi don atin Israel lam chuan an soya missile te hi an van boruak ven na ral thuam te chuan alokap thlani mai thei thilti chiata neiem ti hriatani lo hetilai hian Iran state media te chuan Israelin an puna inkahhai hnuwa an lakap chhun zom ti hi an phathunga mase Israel marlama voin khan ral kheldar an khonga rampahni te hian inkahhai pom mase boruak trangzele ro chu alare tak chuang lawa Minitin mayin inkahhai omdan hi adang lame anti hialane Vain khan Israel chuan anin do thlonate Irana hian avatir lutin Tehran bula radar avabeya an Prime Minister Netanyahu soidanin Iran hian an ramsana dar sari vela missile pakhatan ron chua dar som lechan vela missile pahni an ron thlole nina soya hengte hi inkahhai bo chiana nia enlia mai theyani lo ati Iran la chuan min beina athleng le ni chuan na takin kan chang le tang anti ve mek boka an Supreme National Security Council chuan mipui te tran rual na wangin melma te kan hne theya min ron beile nga manomani chuan omzenei le na tak main kan chang le don antia hetiang khop hian boruak ala tangani hetia rampahni te anla intin ta ku ru ra chuan US President Donald Trump po alungoi lo khop mai Israelin indo thlona avatir le hi athin rimpui hle a Israel hi tharum nena che tho to lo turin atia pok theithil nena in che chunzom le chuan inkahhai thuthlung bo chiana ne in thlona te hotir le ro atia Israel Prime Minister nen in biakna an nei zui boka Israel hian athun zom nina lang Iran po missile nena an chet le wangin an laka alungoi bik chuang lawa inkahhai ro tuna hian man me kani thu soya Middle East inkahhai ader thon theizia a hrechiang viau to in arin nomane he buena hian Iran hi lom sate ma sela a hekzo kan tangtlang puya nizan lama Israelin mi palian chan lain anero chuan mi pakwa velan chan in state media te chuan an tar langa ni som pali chungan in dona hian Iran a hian mi zaruk le paruk velan thi to darkar somni pali chungin mi zale pasari velan nia nena kan change hantiviau masela anin dona tanga indin tharkonga Iran hian mabak an nei ko zok boka Israel hian an infrastructure poimo engemo zat an ti chiat saka ram sang shrek na kara le an economy chetak noya indin thar le tur ani dona an ngai tuam ru riawe anti Iran hi anin soyang an lo ni vak lo ti he in dona tang hian a hriat thei bok Israel le Hamas te anin dautir te ahma zong khachuan Iran hi Israel chimi vek thei tur khopa ngai thrin ania amaro chu rampahni te anhanin chal tau tak ta ka chuan Iran hi an soyang he hu an lo ni lem lowa Israel Prime Minister Netanyahu phei chuan thotran ni khan Iran mi puiten an sarkar chak tak angan ngai thrin kha tuna chuan an ngai dana in thlak to an ri na in an lo nep
tia lang chiang hle to hei hian engemaw tak chu hrin chuan ei theiang atia Iran sarkar paithlak na lam akok le theiome Iran hian kumsa khazakwa somsari chawa khan anlalan paithla Islamic Revolution athlenga nei kha tuna nuclear an cher thei chan po hi ani na taka chuan lalan nei lai khothlangram te nena anin kom ngei lai atangin a in tran to ral thuamata nilovin kolphetha siamna ta na ti ania an nuclear reactor a hian American household nu om nuala Israel poin angai mo te chiam lem lowa ral thuam te aleitir fo trin anlalan paithlak nuwa khothlangram te nen hian melma enin anin en zuita ne hemitruma anlal paithlak tak fapa lal thu thleng lua le tu tur friends a tlan chemek chuan Iran sarkar hi anget to lowa an sarkar paithlak du tele phatsan du te an pung zela chungmi te tan inbiak pona tur ko ngain hong to tina soya sarkar in thak lam an hoitran mek ni na ngai thei US ro chuan Iran sarkar hi paithlak kher atum lo thu asoinon le Iran sarkar hi an der thongin an him lo tinin ria mi puitan tor hlelom tak ani theina rem chang ro chu aom mek thung ane